Kham pang thing tuman an la tlawh ngai loh. Amah ang reng thing dang awm lovin, khawvel thil awmzia reng reng hre lovin malin a ding a, beiseina reng nei lovin thli a rawn tleh a, khuarel a lo thleng a, a tawpna ni tura thli chuan a rawn nuai a, thing dang an awm tih hriain han hlim ve mah se a thihna tur nia a lung a va kuai em. Mahse a tluknaah chuan nun thar a awm a, a thihna hmunah thing tam tak an to thar a, ngawpil ril nuam thlamuanpui awm a rawn ni. Pathian siam thar ang khawvel thar a rawn ni. Chuvangin tawn leh beiseina awm lova mang tha mah la, i tluknaah hian hring nun thar a intan dawn a, i thihna hi ngawpil ril sirtu tur a ni. Khawvel thar nuamah i nun a par leh dawn. Tawn leh beiseina awm lova mang tha hlen tura inngai kei atan kham pang thing tuman an la deh loh thil awmzia hre lo. A bulah thing dang reng reng an awm lova, ani chuan thingkung keimah ang an awm tih pawh chu a hre lova, mahse engtikah emaw chuan a hre ve leh ang a, chumi hun chu thliin emaw khuarel chhiatna vang emaw a ni ang a, thing dang an awm ve tih a hriat ni chu a lawm ni a nih rualin a thawnthu tawpna ni turah keimah ang chiahin a inngai ve awm si a, chu thing chu a tlu emaw a tliak ngei ang a, mahse khuarel chhiatna avanga a tawrhna chuan amah ang thing tam tak a to tir leh dawn tih hi a hre si lo. Chu thing a thihna chuan ngawpil ril a siam a, Pathianin a siam tawh ang chiahin khawvel a siam thar leh dawn a ni.